Mister Wheelchair Official Channel atangin a ni e. Kan lo hriat danin inkhua Sailulak sial chu Chinghnia inbeiin a sehlum nual niin kan lo hria a. Khawngaihin thil thlen dan kimchang deuh hlek min hrilh thei ngam hmasain a rem chuanin khawtlanga i nihna kha min hrilh la tichuanin thil thlen dan kha min hrilh nghal mai dawn nia. Aw, awle. Sailulak Sialvulh Association Chairman ka ni a tunah hian. Chuan hei Chinghnia in hun eng emaw chen atang khan mi a ti buai a, sial hi a seh nual mai a, a ruang hi ruang sawm vel hi chu kan hmu a. E, a seh hnem ve. Sepui te pawh a seh thei a, Sela te, Sepatuai te. Chuan a lian deuh ruang hi chu hmuh a awl deuh a. Aw. An beih duh ber chu a naute chhang pawh la nei lo ho. Heng ho hi an seh nasa, heng ho hnim karah an ruang hmuh loh kan ngah in kan hria a. A puina rawn hruai thin, rawn hruai leh tawh loh mang ang tak taka rawn tlan hawn san hi an nei nual mai a. An ruang hi kan hmu zo tawh thin si lo heng ho hi. Tin tu sial ruang nge hei hi tih hriat loh te pawh tikhan kan han hmu a maw? Aw. Khatiang khan a beng chhinchhiahna, a bengah hian kan chhinchhiah thin ta. Kan chhinchhiahna te kha an ei zo vek zel si a, a te deuh an han seh phei chuan. Aw. Kan buai khawp mai, mutmu pawh kan tuah hman mang lo ni a, chhuna zanin ka inven chhawk a maw? Aw. Sailulak Sialvul Association ho hian A nih chuan. Khawchhiat lai hian an che duh em em mai a, keini tana khawchhiat lai lah hi chet harsat lai a lo ni ve thin bawk se kan buai khawp mai. Aw, a nih tak chu a zia lo hle mai. A nih chuanin a Chinghnia chu a rualin nge a malin nge an khawsak a an rawn beih thin? Aw, a rual an ni. Tuna an seh hnuhnun ber pawh hi Sela a nia. Aw. Vawi khatah an ei zo vek. E, pahnih khat mai chun ni dawn lo ni chu tiraw chutiang an ei zawh nghal vek theih chuanin. Aw, an nih hmel loh kan sial han zawng khanin an lo ei kha kan phawk darh deuh mawn chu aw kan tia, an thawm chu kan hre si lo va. Aw. Chuan An lo keuh thar khawp mai a, kan han hawn san kha a ram a hla deuh se rual rawn sur dawn avang khan kan han hawn san a, tu ka ngaihvenah ni mai rawh se kan tia, khua in a zir lo bawk nen khan tlai thim dawnah kan hawn san a, tuk zing kan va kal leh chu a vun leh a ke hmawr a ruh filh vel bak a lo awm tawh lo an vawikhat eiah khan maw? Aw. Ei fai vek. A nih tak chuan zia lo ve aw. A nih chuanin Chinghnia chu a inchhawkin silai nen in chang nge chang lem lo? Aw, kan than changna a kah han khawih pawi hleih theih pawhin lo rim an rim hriatna a tha si a. Aw. Vawihnim karah chuan keini Kan mitin khua hmu thui vak thei si lo a, hnim karah chuan maw? Umm. Kan hmu thei lo. Kan kalna hnuah te an lo hniak leh dup thin. A nih tak chu a van zia lo em aw. A nih chuan tunah hianin inkhuaah hianin sial vulh hi mi engzat vel nge awm cheu? Chhungkaw engzat nge? Chhungkaw 46 kan awm. Aw, in thahnem hle mai maw? Umm. A nih chuan a sial a hi tunah hian engzat vel nge ni ang? Sial hi 300 vel hianin kan record thin a, tunah hian kan la chhiar leh chiah lo, kan pung nep khawp ang kuminah hian. Aw. Kan pun dan pangngai chuan 350 chho vel hi chu hawlh turah kan inngai a, kan hralh ve nual bawk a maw? Aw. Amaherawh chu hei senote hruai mumal hi an tlem khawp mai tunah hian hian an cheh nasa tlat. Aw, a nih chuanin inchhinchhiah a danin engzat bawr vel nge an sehsak tawh che u? Tun tum bik, tun tuma an rawn nghal ah hian kan la chiang thei lo a zat hi maw? Aw. Chu a a se sawm vel tur chu ruang te chu kan hmu tawh a, amaherawh chu sete ruang hi chu hmuh a har khawp mai, a ruh thleng hianin hemi a ngal fim ruh tak tak tih bak hi chu an ei zo vek thei a chang nen lo pu dar a maw? Aw. A ruang hmuh hi a har lutuk a, ram a zau si a, ram zim deuha kan dah khawm lahin Anmahni sial khan chaw an inchan lo nghal zel bawk sia tih rei theih si lo maw? Umm. A nih chuan ngeiawm hle mai a an chet dan pawh chu. Umm. Sial vulh a hi in eizawnna deuh ber nge inkhua hian? Nia a, in sawmli vel chuan chu eizawn nana hmang turin kan han vulh a, hralh tur pawh hi a vulh hmasa In linga vel bak chuan kan la nei lutuk lo deuh a maw? Aw. Ten kan han pung chho dawn a, chinghnih an rawn awm a, kan pung hlei thei lo va. A nih chu a zia lo hle mai. Tuna mi hi forest ah hian report leh ila kan tia, tun tuma mi ho hi maw? Aw. Kum khatah hian vawi khat vel hian rawn hrang thin a ti hian kan han um bo ve leh mai zel a. An han reh ve vang vang a, tun tuma mi pawh hi forest ah kan report leh ang. Aw, tun hma an lo seh tawh ah te khanin forest ah khan in report ta tichuanin forest lam khan engtin nge hma an rawn lak sak thin che? Aw, zangna dawmna te mi an pe ve, an fel ve khawp mai aw kan han report chuan maw? Aw. Tin heti laia Min bialtute hian fel ang reng khawp mai a, khawchhek deuh karah pawh hian thla la turin a hmunah te kan kal ho a maw? Aw. An fel khawp mai han report chuan theih tawp min chhuahpui thin. A nih chu. A nih chuanin inkhua Sialvulh Association hian engtik kum atangin nge Sialvulh hi intan a hriat thei em? Sanghnih 17 June thla atang khan kan tan. Aw. A nih chuanin Siala hi engzat bawr vel nge in hralh chhuah tawh in? E, hriat mai a va har dawn ve aw. Aw, in chhinchhiah lem lo tina ni maw in hralh? Record kan nei miah lo kan hralh chhuah hi maw? Aw. Se 40, 50 chho te chu kan hralh chhuak ve tawh ang. Aw. A hralh hun khanin in hralh tawp thin nge tichuanin in tal a sa a kg ang te khan in hralh thin ka lai kha kawngaihin min hrilh leh thei ngem? Umm a chang chuan kan keimahni emergency dana zir in han kg ve zawk chan te chu kan nei a. Umm. Tual chhungah te pawh tual chhung lohah te pawh a han ser ve lawp lawp chan hi chu kan nei. Aw. Kan hralh dan tlangpui hi chu A pum hralh hi a ni tlangpui. Aw, a nih tak chu. A nih chuanin inkhua Sailulak awmna lai hi khawngaihin min hrilh thei ang em? Eng district nge tih te kha? Aw, Serchhip District, East Lungdar Block huam chhunga awm kan nia. Burma ram nen kan inri ta a. Tiau lui hi Burma nen kan inrina a nia. Aw. Tuna kan ran dahna pawh hi kan khaw chhim lampanga Tiau leh kan khaw inkar zawngah hian kan dah ta maw? Aw. Tunlai hi chuan forest ho hianin mi ngaih venpui deuh sela chuanin a tha khawp mai kan chinghne veng hi kan hah thei lutuk a maw? Aw, a ni viau ang. An tina dawn ila Lo tina theiin lo tina dawn pawh ni ila an mit mai kan veng run reng tho si a maw? Lai hi chu intih zalen ve viau te pawh hi a tha mang e aw kan ti deuh a nih chu. Aw, a ni viau ang nangni tan han dah thain han kap lum ngawt dawn ula forest lam kha an mit mai ven leh ngai dawn sia an tan chuan a buaithlak dawn hle a nih chu. Ni e, lai hi buaithlak khawp mai. Pu Thang hei i hun chep tak karah inkawmna hun tha tak mai milo siam sak a i chungah ka lawm lutuk aw. Umm kan lawm a keini pawh.